voin hi January ni som pani sani som ni pakhat ania Democracy President Trump Paihthlak tum le US House of Representative Speaker Nancy Pelosi chuan pathian ni khan US President kal chuak tur Donald Trump chu avoi ni na tan Democrats lamin Paihthlak an tum le don tia soi Pelosi hian Democrats lama tangin lekha donga heta hian President changlai Paihthlak na tur kalpui ni theina tan anram Constitution 25th Amendment chu mangtura Vice President Mike Pence ngen na resolution siamani thole he resolution hi Vice President hena theluan tum thu antar langani Mike Pence chu resolution chan na hi darkar somni pali chunga tifel turin an hriat tir ngal bokani US Constitution 25th Amendment hi manani chuan House chunga Trump Paihthlak na tura vote lakani tur thu Democrats lam chuan an lekha antar lang Democrats lamin President Trump Paihthlak an tumna an thar thole chan hi January ni ruklaya Trump thlop tu ten US Capitol Building a Congress session nei ilayan lo khunga boinan cho chu awangani he boina thlengwang hian mi pangan thia midang engemaw zatin liaman tur bok Congress session a hian nikum sang hi som ni November ni thuma President thanna nei taka Democrats candidate Joe Biden chu electoral vote mangin thantlina ni ti chian na tur hun an mangani Trump hian a Twitter a boina chok chuak tu ti chu an thil ti topa in lama ho tura hril hmain a thlopna lam hoi thu a soima sa a Capitol Building lu khung tu te chu haram hangai tu ti in atar langani US Capitol Building a boina chu anu hian President Donald Trump cabinet member te chuan President ani na tanga Trump Paihthlak ani dan tur an ngai tu zui ve ngala Democrats lam chuan pathian ni khan Speaker Pelosi hena lekhan pe zui ta ne US Constitution 25th Amendment mang hian Vice President le cabinet member te chuan President chu office lu azui zel tlaka an ngai lo ani chuan an paithla thei ani ma se Donald Trump hi Paihthlak ani don chuan Vice President Mike Pence an arem ti puyangai Vice President hian hei hi pompui ani chuan President Trump hi atam zona tura ni reilo te chau ala om tia Paihthlak ani thei dona atam la man zo lowa Vice President chu acting president angin om zuyang heti la hian Mike Pence hian President Paihthlak tumna hi a thlop lo nia soyani thung January ni somni hian US President Tharatan Joe Biden lak lu ani to don ani Mike Pence hian 25th Amendment hi kalpui du lo ani chuan Nancy Pelosi chuan House in khom kovin President Trump Paihthlak na tur impeachment chum hi na chu boipui turin a hril don tia soi kumsan hi sompakwa khan Democrats lam chuan US President kal chuak tur Trump chu Paihthlak an tum to a khami tuma Paihthlak an tum chan chu athunei na diklo taka manga le Congress dal tuwa puani wangani ma se hi Congress a atlang talawani Donald Trump din pui tlat tu le atana tawngtai sak thin tu Rev.Franklin Grahama'n chuan a tawngtai thupui a thlak thlengta US a in thlan thu buai a in tan phat atanga President Donald Trump tan tu le atana tawngtai fo thin tu rongbol turo pui Rev.Franklin Grahama'n chuan US baka khovel mun sang ring tu te chu US President thar tur Joe Biden le Vice President thar Kamala Harris tan tawngtai sak turin somna siam Franklin Graham kumsumruk pariata upa hi Donald Trump tan englai po a tawngtai thin mi ania awmna hmuna tawngtai sak du tok mai lovin a chen na in White House a kalin atana tawngtai sak thin ani aring tu te chu lungrual taka Joe Biden tan tawngtai tura somin social media lama post siama mi tam takin comments le like an penasa hle ani Franklin Graham chuan civil war chu nuwa kanram boina chu so sang zela Christian teu lungrual takin US President thar Joe Biden tan tawngtai ang u party pahni ten araman hruai theina tan tawngtai ro le lam ve an mol pholo na tur le America ra mi puiten hruai zel theinan tawngtai sak ro atini he thu hian ni khat chung lekin comment tu mi singlia muman derani comment tu pakhat chuan iti dike antan kan tawngtai turani ma sen ni nena lungrual chu a theilo sualna chu kan do tur ani lovem ni anma ni kan hmangai theinan chuan kan tawngtai turani
ma se khosak khowero karem tilo atia a comment chu singkhat la in unlike nge ni comment tu dang ve thong chuan Biden le Harris tan ka tong trai don ani chuan an sual zia an hriat chhuah theinan ka tong trai yang amni hruaina chu ka du lo pathian chu a chapo ve si lova alo ti ve bawk ani